Mizoram-ah chuan nikir ruah sura vangin tun hnaiah tlemin Khawlum lutuk a ziaawm. Chutih lai chuan Khawvel hi lumnain khat emaw tih mai tur ani a. Khawvel hmun hrangah kumdang aiin lum tih report ani deuh vek mai a. Khawlum vanga harsatna tawk pawh an tam hle ani. Arvind Kejriwal a bela a chhuah tur chungchang te. South China Sea boina te pawh soi te lila. Voin chu tlemin han pet lor deuh te ang. Jun ni somni pakhat zirtop ni ani a. Bazar thlir tu te chibai ule. Khawvel hi om dan pa ngai le ani dan tur nilawa kan om tir na sat to wangin lum zual zela. Kumtin main ni kum ai na lum ti hi mi zong zong in kan soi ani a. Mithiam te po in kum ma sa aya lum na min ria tir bak ti thei an nei te chiam lo thin ani. Khawlum lutuk hi mi hring ta na hlap om hle a. Kum sang ni pathum khan Europe khomwal puya khokheng wangin mi sing thum zet an thia. Mi hring thi na thlen chu thu hran. Ram noya kangwe chuak du emaw. Ram chang kang tak taka po ram ngo kang duai duaya. Chu Khawvel tilum zual tu anile boxi a. Kumina po USA a California lama chon ram akang le to ani. Tuna hian North America lama te. Asia khomwal pui chim lam le chak lama te. Europe khomwal pui chim chak lama te chuan Khawlum na satak kan tuar me kani. Tuna hian USA om mi hring makta duai somsari zet te chu Khawlum lutuk tuar thei din hmuna ding an ni thu mi thiam te chuan an soya. Canada rama po state hrangah Khawlum tur chungchang warning hi ti chhuah ani to bok ani. USA ram hmun hrangah chhun ni sat lain degree somthum pariat ai poin lum theiang ti a warning an in pek lain. Mexico le Texas chimlama chuan North Atlantic tuipui atanga thlipui hurricane lo thoka wangin mipuin harsatna lo tok ve mek thunga. Mexico tuipui kama chuan hurricane wang hian mi pathumin nunnan chan der to a. US National Hurricane Center po in Mexico mar chak lam le. Texas chimlama thlipui le leitol alo om thu mipui te hna hriat tirna an ti chuak ve bok ani. India ram marlama po khua alum chak hle a. Hmun then khada chuan chhuna degree somli panga te hola. India ram kho pui ber New Delhi a chuan Khawlum lutuk awang hian mipuin karen an hmang da sa a. Chu wang chuan power supply po atop lailok hial thina. Delhi kho puya tuipam lu thei ani lo bok thin ani. India ram ani pui in tran hun. Mars tha tang khan India ram marlama hian khua alum viau to a. Tun thla hian Uttar Pradesh le Orissa a mi somnga vel chu Khawlum lutuk awang hian an thi to a. Kumdanga po India rama hian khua alum thei shima. Ma se kumin Khawlum hi chu kumdang ai na na a. Ani zone in alum zone rei hle bok. Heti la hian Saudi Arabia po Mecca a Muslim biak zin te chu Khawlum lutuk awangin tam tak an thi to a. Nimin thleng khan has pilgrim thiza thi sang khadan tling to ni in soyani. Saudi National Meteorological Center chuan tunkar tir khan Mecca khubuya Grand Mosque sa chuan Khawlum lam hi degree somnga pahnih te tling ni in an soyani. Saudi thunei tu te chuan an rama biak zinakal mi puite hna tui an sema. Chubaka mi puite chu zingdar somle tlaidar li in karapon chu alo turin thuron an pe ani. Greece rama po Khawlum wanga thi report an om to a. Nizan Khan BBC chuan Greece rama Khawlum wanga thi zinga hian British TV le radio presenter Michael Mosley po atel ni in an tar langa. Greece ram thunei tu te chuan ram khwal jin te tlo na sat hmun. Athens khopuya Acropolis chu an khara. School chol an puang boka. Lesbos thlir kara chuan ram ngo akang boka. Hemichel hian an boy hle bok ani. Greece hi ni puilain Khawlum wangin an boy kumtina. Mase kumin hian North Africa ramatanga thlilum rontle chuan temperature ti sang zual ani. Mecca a has biak zin ho. Has pilgrim te thina chungchang hi han zui dewila. Nimin khan AFP chuan Khawlum wanga thi hi sang khatan chuang to ni in an reporta. Mithi zinga zat vezet hi thunei tu te hna in report lova. Muslim khothiang lim Mecca tlo azin an ni anti a. Mithi zinga zaruk somnga pariat zet hi Egypt ramatanga kalan ni a. Heng zinga somnga pariat hi nimina thi report thar an ni. Islam sa kho betu te hmun thiang lim ber Mecca hian chhun lain degree somnga ai sangte ani awangin Khawlum hi arura hle a.
meka khopui hi kumtin mi makta duai khat le nuai riat velin an tlo thina he hmun tlo tu te hian an hun tam jok chu kholaya an hmanga has hi muslim lungphun pilar poimo panga zinga pakhata ngai ania Islam sa kho betu te chu an dam chunga voi khatal meka khopui tlo turin anin fui thina ni Saudi Arabia rama kholum wanga thizinga hian Khawvel hun hrang-hranga thil engemaw thlena pianga lo om ve man zel India mi po an tel le peka nimina AFP News Agency na tarlan danin meka a kholum wanga thizinga hian India mi somruk pariat z an telani meka a thizinga hian Jordan Indonesia Iran Senegal Tunisia le Iraq rama Kurdistan bialmi te po an tela hetianga kholum wanga thi te hi abikin kum upalam anni anti nimina thuthar thin thong tak zinga China Coast Guard ten Philippine long sipai ten be chungchang hi alangsar zinga mi ani a he thil khenna hmun hi South China Sea ni in China Coast Guard te hian chemte le hreite mangin Philippines long sipai te an be ani nimin khan exa Philippines Armed Force te chuan post siamin China sipai te hian June ni som pasari khan avangin sol second Thomas sol an ti bok hmuna Philippines long te hi an be an ti a Philippines long sipai te hi helai hmuna long lian cheto BRP Sierra Madre a an sipai duty te mamo pek tuma an kal lain China sipai te hian an lo beya helai hmun hi Philippines in tanei ma se China in achu puyani Philippines sipai lam thu chua chuan an sipai te hian in beina man ruah engma an ken lo vangin China sipai chemte le hreite keng te hi kutlong in an lo beilet ni in tarlan ani a an video ti chua chuan China sipai te au vak vak le chem vilik vel lai langa China lam footage ti chua chuan China sipai lamin hriam hrei an lek lai lang lo thung he in beina hian Philippines long sipai pakhat chuan a kut zungpuya chan ni in soyani a China sipai te hian Philippines sipai silai le man rothen khat an chu saka he hi pekir le tur le an thil ti chian man choi turin Philippines sipai te chuan an hriat tirani heti la hian China ram foreign ministry thu puang tu lin jian chuan nimin khan Philippines thu chua chu thu dik lo chiang bang ani ti in Philippines sipai te hian China long an suluya chuba ka chuan sipai man ruah phur tlang an tuma an Coast Guard te chuan professional takin an hna an thokani ati thung Delhi Chief Minister Jail Tang Arvind Kejriwal chu bela chu phal sakani a bel phal sakna hi ni zandariat khan ti felani chawa voin hian jela tanga achua be seyani Delhi District Court chuan nimin khan Kejriwal a ukilin Enforcement Directorate 10 Kejriwal an puna hian fin fiana omlo ti in bel adil na chu ngai to in Kejriwal hi bela achu an phal saka ED chuan District Court thurel hi High Court a appeal ngei an tum thu an soyani Kejriwal ukil Vikram Chowdhury chuan Delhi Court hna hian Aam Aadmi Party ho tu hi manani chan thu buai Delhi sarkar zu zor chungchanga sum chebrela puna hian fin fiana omlova ED te hian thil tisual in puang te thu soibak in nganan nei lo atia heng mi te hi mithiang hliman ni lova thil tisual tu an ni satlia lova then khat phei hi chu an thu soya wanga ngai dam le bel an ni tur thu tiaman ni awanga Kejriwal pu chena thu soi mai mai ni in an lang atia hetianga thiam lo in chantina tur hi chuan a fin fiana chiang tak aom ngei turani a mi thalo tak tak thu soi be chana Chief Minister manani hi thil fel lo takani ED10 South Group anti te atanga AAP in cheng vai bel cheza an mu thuan soi po hi fin fiana omlova tu te mo thu soi chawani atibok heti la hian ED chon court sang zoka an appeal theinan bel bon zia fel hun hi Dakar somli pariata ti khotlai turin court an ngena ma se court chon hei hi apom sak lova Kejriwal chu cheng noi khat choya bel turin judge hnaiah bindu chuan thu a pot chattani Kejriwal hi kumin mars ni somni pakhat khan Delhi excise policy man ani laya zuzuar tu te hena tanga sum tam tak donga chu AAP in thlan campaign nana manga puin ED te chuan an mana tanina khung ani ta hialani Kejriwal le AAP te hian ati ratangin sarkar lai puin ED te himang tangkain thu boy le man siam sak ni in an soi ngar thung ani
bazari lo thira wangin kan lome